Awle, tun tum video ah chuanin Purel Dawma thusawi kan thlirin kan ngaithla ho vang a, MSSB chungchanga a thusawi te kan ngaithla dawn a ni. Tichuanin hei niminah khanin ah Assembly House ah khanin boruak han ni hat te kha a awm a maw? Engpawh ni se. MSSB chungchang ah chuan sawi hi tam khawp mai a, tha kan thiam ti lovem tih te kha comment section ah te pawh an rawn sawi leh ta ula tha in ka hria a, hemi chungchang ah hian eng nge dik ang eng nge tha ber ang tih pawh hi hriatthiam a har khawp mai a, eng pawh ni se he motion a chu tlang ta lo a ni a, thil tha rawn thlen ang nge thlen lo ang tih chungchang ah hi chuanin nakinah hunin a la hril turah ngai mai la a tha nge. Eng pawh ni se Pu Duhawma thusawi hian thlir in ngaithla phawt teng aw. Minister in a sawi tur ang te a sawi tawh a, tunah chuan kan House Leader Pu Lalduhawma Chief Minister a thusawi duh a neih te sawi turin i lo sawm ang u. Pu Deputy Speaker, ka hmaa Minister changtuin a sawi ang khan kan resolution hi a hmanhmawh deuh hret a, thiah tak hi a tia kan la thiat lo va, amaherawh chu thiah tum a ni. Mizoram hi kum kha leh chen kha sorkar hna la tu atana MPSC ringin kan lo kal thin a, kan hruaitu hmasa ten hei hi tawk an ti a. Kum 2019 ah khan hna lak tur sang chuang zet mai a lo awm ta a. Chutih laia kan hruaitu te rilruah chuan enge ni lut ta ni le? Group B bik lakna khan thuneitu hran siam chakna la awm ta thut mai a. Tichuan, MPSC kut atangin an ui chung chung Group B lakna chu chhuhsak a lo ni ta a, Triple SB a lo piang ta a ni. A tir atangin MPSC nen an inkarah inhruipawhna a awm nghal a. Hna kal lai, an lo khawih lai te chu MPSC in Triple SB ah a pe a, khawih zui duh lovin sorkar hna lak rei fe a khaih lak a, a tawpah pek let leh a ni a, hei hian recruitment kal lai a ti balhah thui em em a ni. Chutih laia kan sorkar hruaitute chhuan lam awm chhun chu MPSC hian an hna an zo lo a ni, hna an la chak tawk lo tih kha a ni a. Amaherawh chu khati lai ngeia an chairman in Reverend ni ngatin enge a sawi Zoram khawvel hian kan hria ni. Hna lak theih lo an nei lo, indaih lohna an nei lo tih hi mipui hriatah a puang a nih kha. MPSC Chairman berina a sawi a kha chu kan pawm lo thei lo midang hianin. Tin, khati laia party tin khan kan do dal bawk a ni. Chuvangin he Triple SB hi do dalna kar a lo piang a ni a, a bil a tho lo a ni. Thiat a tulna te chu pakhatna chuan Sorkar tan a hau tak a ni. Nichinah khan an hlawhhlam vel senso kan ngaithla a. Nikum chhung khan 2023, 24 inkarah khan tun financial year kal laiah hian tina nih chu cheng nuaih 74.86 hi an hmang zo tawh a ni, Triple SB hian. Tunah hian balance nuaih 47.96 an la nei a, a vai chuan nuaih 2122.82 a ni. Hei hau tak lo tih rual a ni lo. Chuvang chuan hemi hi kan hriat chuan an room te thlengin thil dang tangkaiah kan hmang thei, an motor te pawh tangkai zawkin kan hmang thei, a staff te pawh Chhawmzui atana tha chu MPSC in a chhawm anga, abolish ngai chu kan abolish anga, a pe an parent department a kir leh tur chu kan repatriate anga. Chutiang chu a ni a, an bungrua functional property assets an neih ang ang te pawh MPSC hian a chhawm mai dawn a ni. Tin, MPSC leh Triple SB neih tlan a buaithlakna riau a awm a, a chang chuan exam hun a inrual thin a ni. A hna inang si loa exam hun a inrual a, tichuan a hna pahnia dil duhte tan khan duhthlan zawk tur neih a ngai a, pakhat zawk an dil laiin pakhat zawkah exam an ti thei lova. Tin, a ruala a lo thlen hian exam hall a indaih lohna a sang thin bawk a ni. Tin, kan ngaihthlak ngun em em, constitutional constitutional body a ni lo. Executive order hmanga duh duh a tih danglam theih, ruling party in sorkar ding laiin duh duh a tih danglam theih body a ni a, a him lo a ni. Tunah keini ngei pawh hian rilru thianghlim vak lo chu pu ve ta ila, Kan hriat phal hauh lo ang. Chhawr zui ve kan chak ngawih ngawih zawk ang chu. Mahse hetiang nena innghen reng hi keini chuan kan duh lo va. Nichinah khan Staff Selection Commission te nen te khan kan han tehkhin a, tehkhin chian ni lo. Staff Selection Committee te chu India ram pumpui tan an din a ni. Mizoram pawh min huap khang te kha A han sawi mawi nana point tling a ni lo hrim hrim. Tichuan, Constitutional body ni lo na na na, ruling party in a duh duh a sawi sak theih ni na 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 chu Chairman an han ruat a. Kan hriat ang khan, Chairman post advertisement hi a lehkha kan en chuan copy to all heads of department tih chu a chuang ve a ni. Mahse chiang taka kan hriat chu department hian an hmu kim ngai miah lo. Confidential ang deuh thawhin Chairman post advertisement hi an kalpui thin tih kan chiang khawp mai. An hre kim lova deal duh ten an deal kim ve ngai lo. Tin qualified zawk an awm pawhin kan ngaihthlak tawh ang khan a qualified lo zawk an lak tak te aia awm tak tak hi lak lovah an tang tlat thin a. Chutiang chu thil awm dan a ni a, kan ngaihthlak fo tawh ang khan a pa a mihring hi a pawimawh lo ve kan ti a, a mihringa hi a lawm pawimawh. A ni leh vawiinah hianin keini aiawhah hianin a khawlaia tutute emaw dah ta ila kan pawm ang em? Mla ni tho dawn a ni, Minister ni tho dawn a ni. A mihring hi a ni pawimawh chu ni. Chuvang chuan party adviser ni lai a hetah hian i awm dawn nia bang mai rawh intih chawp ang chi kha a mihringa kha a tha lo a fair lo kan ti a ni lo, a lan dan a nalh lo. Sawimawi tal tum chi a ni lo heng hi. Mitdel bi ruang mai ni lang kuk mai ni. Pu Duma thatna deuh hi chu thil hi a chik si a, a hre bawk si a, tan chhan tur a nei tha thin bawk si a. Chu chu thatna em em a ni a tin hei amah hi mi fiamthu duh ve tak a ni tih hi a hriat bawk a, fiamthu hi an belh leh zauh thin bawk a maw. Tuna rawn sawi hrang hrang atang khianin a chiang tawk viau chuan ka hria a, MSSB chungchang thi an duhna chhan te pawh. Tin, ni e, opposition lampangin an tan chhan ber ah state dang te pawn an ti lawm tih chungchang kha chu keimah pawhin a ka ngaihdanah chuan State dang nena compare chi kan la niin ka hre lo a, kan population te kha lo google in lo en ve pawh ni ula, in hrethiam mai ang, kan state population a la tlem lutuk. Tin, enge niang, Purin Tluangana a lo wind up na leh hemi opposition sorry ruling lampangina an sawi an budget chungchang khi a inmil ta tlat lo va. Pu Rintluangana a sawi kha chuanin cheng nuaih khat leh tlem a tiin nge nuaih hnih tih bawr vel chauh kha an pawisa hman ang khan a sawi a, eng zawk nge dik ang chu tun hunah hianin rawn sawi fiah phei chu ka tum chuang hauh lo va. Mahse ka rin dan mai mai chuanin zpm lampang hianin thiah tul riauhna hi an hria niin ka ring. Tin an tawngkamah te pawh fiamthu ti tak deuhin keini te pawh fair lo dui lang chuanin tih te kha a awm a maw? Chuvang chuanin hemi chungchangah hi chuan. Chhan tha tak hi chu a awm turah hian ka ngai a ni. Hemi thiah chungchangah hian maw tin thiat mawl tawp tur an ni lova ih MPSC an thuam tha dawn thung a ni. Chu taka chu nia hei opposition pawhin a hrethiam se ka tih zawk a chu hetah MSSB kha lo ti tawp pawh ni se khami function dan tho a hetah MPSC a hmun khata a va in Fuan khawm khan a danglamna teh vak hi ka hre lo a ni hemi chungchangah hi chuan maw mnf in a kan lo tih tawh a nia hei hi chu i hum teng u tih tum ve na hrim hrim hi ni maiin ka hria chhan chu hetah M triple S bill a awm ta MPSC a lo awm ta a ni khang body hrang kha hmun khatah te an dah khawm ta angah te lo ngai ta ila maw khatiang a nih vang khanin MPSC pawh kha a that phah dawn a ni an ti khawm dawn tihna ni chuang lovin kha MPSC kha a hma aia tha a an ti dawn a nih chuan heti laia ah staff hran pah lo va lak vel kha a ngai in ka hre lem lo nih chu keimah chuan pawh ni se ngaithla zel ang. Chutah a rawn ruat chho leh zel a, Chairman pakhat chu an hming ka sawi lo ang, Tuichang bial a ding tura hming sawi ve hat hat a ni a, Vangvat kai a ni. Pakhat leh chu China pawh han kal ve tawh ngat kha nia, Vangvat kai tak a ni. Khatiang hlir mihring an dah takah chuan rin ngam hi a har ve deuh bawk a ni, opposition tan chuanin. Chutiang chu thil awmzia a ni a, nichinah a mover khan resolution neitu khan a hengah hian DP and AR atang te pawhin an va inhnamhnawih a, an va telpui thin a ni a ti leh nghal a. Khatiang a nih lek phei chuan tel lo tur te an la vel tel leh zel te a nih phei chuanin sorkar ding lai thu chu an zawm lo ngam hauh lo ang tih chu a chiang sa a ni. Khateng nge innuaih kha a ni a. Chuvangin nikum February thla khan MZP te College Student Union te hnam pawl zirlai ten Chairman bang turin an nawr a nih kha. Fel lo a awm an ti a, bang turin an nawr a, hna lak kal lai a ti khawlh kham viau bawk a ni. Tin, Triple SB hnuaiah hian political fitness hi qualification pawimawh deuh mai. A nih chang hi a awm a ni mai awm mange tih theih turin thil a awm a. Thil zawng zawng a fair lo, a tha lo vek kan ti reng reng lo. Dik leh fel takin thil tam tak an ti tih hi kan pawm. Amaherawh chu RTI chhanna te kha engtin emaw kan phat dawn le. Sorkara thuneitu sang te an rawn inrawlh thin an tih tawh te chuanin chutiang inrawlh theihna body thiat chu engah maw kan ui em em le. An inrawlh chu an lo sual phah lem lo a nih leh a ziah awm a, mahse vawi engzah nge an inrawlh dawn? An do dal reng seng a ngem kha kan hre hleinem. Khatiang inrawlh theihna kawngka inhawng reng kha i chhawm lo ang u keini chuan kan ti a ni. Chuvangin political fitness hi a awm a niang. Pu Deputy Speaker, inleng vawi khat chu ka nei a, kan hotupa rei tak inzui tawh kan ni. Pu Duh, mnf ah a dering ka inluh ka luhsan dawn che min ti a ni. Enga ti nge ka ti a, ka fanu in i luh loh chuan min ti tlat, ka fanu hi lehkha thiam thei tak a ni a. Triple SB hnuaiah hian dil the piang hi a dil ve a, a ai thiam lo hi an la reng mai a. A rilru a na lutuk a, Ka pa zpm i nih chung chuan i fanu hian sorkar hna ka hmu dawn lo, ka kum a over trep tawh, lut ve rawh min ti tlat mai min lo hrethiam dawn nia rawn ti a ni. Chu chu a taka kan tawn a ni. Serchhip by election a awm lai khan engtin nge kan inzawrh kha? Kan lo ti tawp leh lawk ang a khatah khan thil hriat chhuah ka nei ni. Kei hi sorkar hnathawh tum lo ka ni a, sorkar hna hi ka awt ngai lem lo va. Tichuan ka thiante tam tak hi an exam ve ta a, M triple S B hnuaiah te pawh a ni a, Khawisawn Patan rawn kal dan leh Eng nge ning a tling a te pawh maw khawisawn pattern ka rawn sawi chhan a kha chu e hetiang hian a rawn chhuak thin a ni tia lo in rin lawk theih reng reng awm lo hianin khawisawn hi a rawn chhuak ta thin a ni chu chu exam te ngei sawi aw tin an bul hnai ami an hriat chian te ngei ngei thiam em em lo leh an mahni aia ti tha lo nia an hriat te kha an tling nawlh nawlh zel. Hei hi chu ah kan hmelhriat thenkhat te chu coaching center ah te an kal a coaching te an kal a hengah te hian an discuss ho thin a nih chu. He nu he pa hi ka bulah a thu a thiam lo reng reng an tih te hi an rawn tling leh nawlh zel. Chumi chhanna chu chiang taka lo lang ka tih chu minister te an inrawlh thei tih khanin ka hria. Ni e, an fanu te chu lo tling tir duh lo pawh a ni maithei. Mahse, an chhungkhat laina hnai mahni fanu te em han tlin tir nawlh te chu thil tih chi pawh a ni lo tih chu mi pangngai ngaihdanah chuan a hriat ve lutuk. Mahse, an laina hnai te hi an lo tling leh fur zel chu a nih kha. Sawi hat te pawh awm thin kha maw? Ngaithla chhunzawm zel ang. Khatih lai kan Chief Minister ngei khan mnf candidate kha hnam runa hna semtu a ni a ti a nih kha. Engtinge candidate ve ringawt khan hna sorkar hna sem theih? Triple SB kaltlang hian em mi a sawi dang le? Ka bialah chuan certificate xerox copy an laksak theuh leh nghal a, sorkar hna tiamin. Chu chu a ni. Thudik tak chu opposition kan nih lai zawng zawng khan zpm nih chak ve ngawih ngawih an fate hna dil an awm avanga ni ngam lo kan tawng theuh. An thinlunga an duh ni hauh lo an fate hna an dil avanga ruling party ah dera inpe kan tawng theuh. Hei thudik a ni. Engvang nge a thleng kan tih chuanin hei kan kalphung hi a dik tlat lo alawm, tiang hi kan kawl tlat alawm. Chuvang chuan heng hi thudik a ni a, tin hetiang ram zim ah hian kan mamawh lo hrim hrim a, mihring kan tlem a. Tichuan MPSC hi Sangkhaza kua 91 a din a ni a, tunah hian kum 33 lai a ni a, constitutional body dik tak a ni a, hmingchhiatna a la nei ngai lo a ni. Tichuan, tuna Triple SB kan hriat hian kan thuam chak dawn a ni, kan pawng hriat dawn lo. Tuna MSSSB a thawk lai atang hian senso dan ngai lovin Deputy Controller of Examination te, Assistant Controller of Examination te, Assistant te, UDC, Steno, LDC leh Group D te MPSC hian a chhawm nghal dawn a ni. Tin, an functional assets neih zawng zawng a chhawm bawk ang. Tin, MPSC tan hian post 11 post thar siam phalna pek a ni tawh a. Amaherawhchu, A vai vai hian an mamawh pawh Pu Deputy Speaker ka ring chiah tawh lo va, tuna an chhawm tur te nen hian kan adjust ang a, chumi baka tul an la nei nih chuan kan fill up sak mai dawn a ni. Tin, tun hma ang kha ni tawh lo va, MPSC hian Examination Wing a nei tawh a ni. A hranpa liau liauin Examination Wing a nei tawh a. Harsatna engmah an nei lo, an harsatna neih chhun chu Examination Hall a ni. Tuna an hall neih khu mi zariat emaw vel leng a ni a, dil tu an lo tam chuan hmun eng emaw zatah then a lo ngai a, a a physical infrastructure zawk kha kan buaina a ni. Heng te pawh hi tih reh harsa lo, district tinah hna lak te han sem dar ilangin tichuanin tam lutuk lovin hmun khatah khanin hmun hrang hrang kan tih chuan lak mai theih a ni a, heng hi harsatna lian tham a tling lo a ni. Tin, MPSC ina a hun hman tawh zawng zawng kan thlir let hian a huna promotion hmu hman lo te, regularize hman loh te khatiang ang an awm ngai kan la hre miah lo, an qualify phawt chuan. Tin, Kan insawi thaih a vawiinah hian thalai tam tak an beidawng dawn chuti kha ti kan tia. A tuartu turin ngaihtuah lawm ni kan tia. Tuma'n an tuar dawn lo. Tuar tur tumah an awm lo. Tuna form lo fill up ho zawng zawng hi an an application an theh luh leh ngai lo. Kan an chhawm dawn MPSC in. Tichuan an rawn exam tir mai ang. Tin, application an theh luh laia an kum kha a over loh phawt chuan khati lai an kum kha chhiar tur a ni. Chuvangin. Thalaite tih beidawnna tur te emaw, a tute emaw tih thlabar tuma fuih pawrh tuma kan tih vak vak hi a dik lo va. Khang zawng zawng MSSB ina a lo tih tawh lo dawn khawm kha MPSC in a la chhawng anga a hunah a ti mai dawn a ni. Tin, tunah chuan MPSC hian annual recruitment calendar a nei vek tawh a ni. Tun hma kha chuan department in hna lak tur an nei apiang an hman hun hun an va theh lut ringawt a. Khati an va theh lut rual rual a an nina hna lak lo process nghal zung zung kha an thei lo va. Tunah chuan kum khat chhung program fel takin schedule an nei a, annual recruitment calendar an siam sa vek a. Tun hma anga harsatna kha awm tawh tur a ni lo va. Chuvang chuan hna lak hun tur te calendar fel taka siam diam a ni a, harsatna a awm tawh lo a ni. Tin, tun hma khan hna kha hranpa te tein an la thin a kha khan hun a duh a, tunah hi chuan thil thar combined examination hi introduce a lo ni tawh a, hei hianin hna a ti nep tawh bawk a ni. Tin, tunah hian an room te renovation tih mek a ni a, thla leh hi chuan renovation Uak hi an zawh tawh kan ring a. Mamawh zualpui an nei chu driver room a ni a, ta tan hian cheng nuaih sum nga ver ngai dawn ah kan ngai a, hei chu kan ngaihtuah sak mai dawn a. Anmahni MPSC hotute nen te pawh an harsatna chi hrang hrang kan sawi tawh a, an rawn theh lut tawh a. Heng bakah hian eng eng emaw mamawh dang an la ni a, chu pawh chu kan sum dinhmun a zir zelin kan ngaihtuah sak zel dawn a ni. Tin. Sorkar hmasa khan MPSC hi a lo enkawl tha vak lo va niang, sum leh paiah lo hrek deuh emaw ni aw ka ti a. 2022 23 ah khan nuaih 112 pek an ni a, nikum ah khan nuaih 859 pek an ni ta a, nuaih 53 in a lo tlem ta a ni. Khatianga kan sorkar atanga an sum hmuh tur Kum hmasa pawh tluk lo zawnga an lo kaltir a nih kha chuan an tan hian chet a lo harsa hle a, duattu sorkar an lo hmu lo deuh a ni awm ang aw kan ti a, kan lainat viau a ni. Tichuan zpm hian dinna kan nei a, sorkar hmasa thil lo tih tawh te reng reng erawh chu a chu a tha chhawm tlak a nih phawt chuan iai hauh lovin kan chhawm zel ang tih hi a ni. Tunah pawh sorkar hmasa in nilai ni apiangah traditional dress i hang aw an tia, kan chhawm mai. A tha kan ti. Amaherawh chu a chhe lai siam tha tu nih hi Pathian leh mipui hma kan intiamna a ni. A chhia hi chu kan siam tha dawn a. MPSC kan zirlai te pawhin ngaihngam taka an rin ngam tur pek kan duh. Zirlai te thalai te ngaihngam nasat tur, hna la tu tur chhawp chhuah kan duh avangin hei hi i chhawm zel lo ang u, i thiat teh ang u, MPSC thiam ni thuam chak zawk mai teh ang u kan ti a ni a. Chuvang chuan he resolution hi keini chuan thlawp theiah kan ngai lo a ni, ka lawm e. Umm tikhan a tawp ta a, kan ngaihthlak kan ngaihthlak hian tunah hian Pu Dawma video ka react lai a nih avang hianin in lo ngai kawi ang tih ka hlau a, mahse Pu Duhawma ka en hma hian Pu Duhawm hi chu tawp lampanga ka en zawk a nia, party a mover lampang maw a motion pu lut tute lampang tawngkam ka ngaithla teuh tawh a, tin hetah a lo oppose tu ruling party lampang thusawi ka ngaithla teuh tawh bawk a. Chutah chuanin M triple S B tih tawp hi kei chuan a pawina tur em em hi ka hre ta hauh lo a nih chu. Body chak vak lo hetah MPSC awm a, M triple S B kan siam leh ta. Kha kha tuna kan Chief Minister in a sawi ang khan an lo vulh tha chiah lo a ni, nuaih sawm nga chuangin an budget pawh a lo kiam a nia. Chutiang ni lova heti lai MPSC an vulh that tawh na nana kha chuan a hma ai hemi an mamawhna chhan MSSB an mamawhna chhan a kha a ngai tawh dawnin a hriat loh tlat a ni. Chu chu hemi session nimin bik maw khami session ka ngaihthlak atanga ka rilrua thuthlukna ka siam chu ni ta a ni. Ka ngaithla teuh tawh a sawi tak ang khan thusawi tam tak ka ngaihthlak hnuah hianin mnf hi chuanin an mahni lo kalpui tawh an sorkar lai an lo tih tawh kha a tawp mai kha an ui. a nih hmel a. Tin, zpm lampang hianin thil hriat ruk an nei a nih ka ring tlat ka tih kha a hint tam tak chu rawn lang nghal chawi chawiin ka hria, eirukna, eirukna kawng pakhat a niin ka hria. Hetah Minister te thu neih theih lohna MPSC atanga la penga MSSB lo awm a, RTI zawhna ngei ngeiah pawh Minister te an rawn inrawlh tih chhanna a awm tawh nih chuanin a him lo tih tawp nghal a ngai a ni. Khati zawng kha tun tum video chu ni phawt teh se.